rap chung chanela hian kan lo lo ma che he chanela hian thungai nom tak tak ron ti chwa thin tumani a khongai taka min lo ngai thak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che ole tu na chuan minister son tha ka wangin India rama buai ti thu kan ngai tha ho le anga ziak tu ramos lal tho le a minister pakhatina sona tha ka wangin India ram politics a buaina lian tak mai chuaka Dehradun government women's hospital Indira Devri ina naw han hring ta chuan rin lo deuh main India mar chak mai ni lo sarkar lai pui thleng thlengin ngong anei ta a Uttaranchal State Legislative Assembly a aw chho pui ani ba ka Lok Sabha a po an khelna sarap rap hle Jeni tia ko Indira Devri chu Assamese nula ani a mei chechan haite an khung khom na Dehradun nari nekitan mona enkolmek ani a kumsang ni pani December tha atangin he muna hian a om ve tana chorkar ni vel a om manang ti a midang te chuan Jeni chu arai ti an theta a tu fange apai ti thu a zona po adong deuh renga ma se ashin ma chuan ama rai tu chu tunge ani puanzar atum lo anau pai chu alo sham zela ashin hun alo thengta a zun ni kwa sang ni pathum khan nari nekitana assistant superintendent MS Minaksi chuan Jeni chu government hospital ashruaya ni som pakhat zun sang ni pathuma chuan naute du om tak mai chu Jeni chuan a hringta ani naw a han hringta chu Jeni chuan aka angta a fanei na pa chu Dr. Harak Singh Rawata Revenue le Civil Supply Minister ani thu apuang ta a athu puan chuan Uttaranchal sarkar chu angong ngal dot maya zun ni som pathuma adam doi in atangin Jeni chu achhuaka a chanchin chuan mi te ti alu ne ngal hle mai chanchin kim chang hre chiang chakin mi zong in an beng an chi ani hrim mai ni tin chuak chanchin bu pakhat siman warta chuan minister son thak thu chu mi pui hria ta aron puang zar zui ta boka zun ni som panga a chu chanchin buthu chuak chuan mi pui abara khai chiam hle a abikin politician ho abara khai zual ni in alang Uttaranchal khopui Dehradun State Legislative Assembly lai takmai alo ni kher boka house chunga chuan opposition ho chu an beng cheng ngang maya Uttaranchal opposition leader Bhagat Singh Kaswari chu Uttaranchal chief minister hlui ani chu loading chuakin minister Harak Singh son thak chungchang chu a han aw chho puita a chu chuan boruak ati so sang ngal hle mai boka he thil thleng hi chuichian a phut ngal bok ani Kaswari phut ang chu chairperson chuan ti hlotlin tumin a chuitu tur member panga omna committee adin ta a committee ho tu atan chuan MLA Mr. Kasi Singh Eiri chu ruat ani a member dang te chu Ajay Bhat Chowdhury Yasvir Singh Vijay Batwal le Asan Natiwal te anni zun ni som pariata inquiry committee member te chuan Jeni omna nari niketan mun chu vatlo antuma alandan maya chuan nari niketan vatlo buang bar chu committee tan chuan thil song sohlot to lo tak ni main alang achan chu ama Dr. Harak Singh Rawata berin Jeni fashin chu afa ani lo thu chu alo siam to awang ani a kafa ani love ati lom laya ifa ani chiang alom lo ti lui tlat mai chu committee tan po thil nuam te chiam ani lo theina lai a om theyang Rawata chuan ama ti mual phole ti ming chat na kong andap awang maya eptulam chu malaluya apu me mai bokani engle khole zun ni som pariat jingdar kwa a inquiry committee chuan nari niketan mun chu anvalu chil ta thowa Jeni chu thil om zia dik tak anvazot ta ani thu anin zo lai chuan district commissioner Radha Ratudi senior police commissioner Ram Singh Mina additional city magistrate Sonia Verma le nari niketan munathok an ho tu Minaksi te chu an om ve renga ti chuan Jeni chuan achunga thil lo thendan chu
a chip chiar thei ang berin a soi chuak ta a Indira Devri Jenny chu Tinsukia asama cheng ani a apa po MLA tanglai zawar zwatia ani in anu po doctor ani bok ano panlai tanga chak ber chu model ni ania top model hunting phangat maher jesia ite kamal sindu itele neta rahura mamite anga hankat wal vel chu athalel top theilawa fi ma han chan le TV serial vela hanlan vete chu aswang to anaram lu khat tu ber ani kum khwa a ma se atuina kong chu anu le pa te thil du lo ber mai chi alo ni tatlat maya ti tak zetin an do dala an lo be seidan chuan an fanu zeni chuan thatakin lekha azir chowanga an du thu sam angin doctor alani ang chu ti ani thunga an fanu tuina zong le an nu padu thu sam khovel chu a inkal ne hle anu le pa tena anikin huntura an lo ro man lok chu jeni chuan adu therte lo chu wang chuan aril ru chu aswam fela asiam fela modeling na a mu theina tur chu Delhi khopui ni in a hreta a engma soilok po omlovin Delhi khopui apan ta thut maya chu khopuya chuan adu anga in highwen thei a in be se ani Tunsikia tanga Delhi ahan lut ta chuan tlangwal pakhat baplu nen anin tonga zani thil tum chu ahan hreta a baplu chuan angai sang der ta viau maya zani malam hun chu a eng viau nia a hriat sak thu po a hril ome ti chuan baplu ang chunga chuan a in tuluta baplu nen chuan ni engemaw zat chung chu an in hrona chumi chung chuan zeni chu agency sang dorin a man hlel ni tin ti thei ani a ma se modela a han in hlan kaina tur kong ero a ping ri hle a hlo cham fai vek ringot ani ber chutia a virvel na lama BJYM chairperson hluinen an inchara chupa chuan Bareilly Uttar Pradesh lama azin na tura ama zui turin alo som fiama jeni po chuan ama churing tokin azui ve tamai boka aduat po aduat der thiam hle a bangla a nuam satakin a chen tir ve ta nge ani eng ema chen chutia a khosak nol lai chuan BJP mi le sa pakhat Ajay Gupta chuan jeni ichu a thian pakhat kyanga khosa turin rem arwat saka ti chuan Air Force colony a khwal tha thlena thlengin jeni chu zalen tak main a khosa ve ta a BJP ho tu tena andu sakna a chuan engma hlo thon tur a hrelo azalen hle ringot mai ani Prime Minister Atal Bihari Vajpayee chuan kumsang ni pani February ni riata Bareilly chu aron tlo dona ven himna lampo an ulukin an fet hle a chumini chuan alo ti to thin dan ang bokin jeni chuan zalen tak main tual aleng le ta a chutia atwal lim lai chu Izzat Nagar Police Station in charge Komal Singh chuan alo mufu a bodo firfiak zingami ani palange ti thu chuan lamin alo mana police station lama chuan athon liam tadai maya Prime Minister Vajpayee Bareilly a chu asan hnuwa jeni hreng tu Komal Singh chuan jeni chu ami hriat chian ani thu a in puang du ta chawa bodo helpol zingami ani lo ti po alo hresa reng hi alo ni a ma se MLA fanu ve meu nula le ngal chutia fanu tlan bo chanchanga a theu leu mai chu felmevin a hrelowa a thon ho thei dan tur kong dapin alo hreng lek hi alo ni zo kani police ven himna hnuaya a thon ho tamai renga zalen tak maya Delhi khopui le Bareilly alo tlang nel man to jeni chuan an in chung chu tan in te chok achana tho ipik thak hi ati hlua a atha angam thei hlek lo maya atlan bo le tange a tun tuma chuan Uttaranchal khopui Dehradun panding phot mai aril rukta ani Dehradun a hian eng amati ti in jeni chuan State Consumer Forum member Bina Sajoma chu a hmer hriata chupa chuan jeni chu Jan Vikas Sansa chairperson Baisakhi lala a hmer hriat tir ve le chhonga atum chu hlo tling hlei thei lo ma se jeni hian ai eng amotak chu anei ani ang a hmer hriat tharapiangin an ngai sangin an ngai na thei ngal zel maya voi ni emo chau an in mumanang ti a Baisakhi lal po jeni fandu tak
ani thei ngal maya eng emoti nuwa chuan Baisakilal le Bina Sazuan ate pahnih chuan Jenny chu Revenue and Civil Supply Minister Harak Singh Rawat chu an hmel hriat tir ta ani Minister son apom chungchang chui tu te chu Jenny chuan thil om zia hril zela Bina Sazuan le Baisakilal ate pahnih chuan Minister Harak Singh Rawat chu pazel tilmen tak mai na po moi nai tok tak min pe thei tu tur ani thu min hrila an mi ko hmuang chuan kumsang ni pahnih tir lam khan Harak Singh Rawat chu a chen na ina kawapana ani chuan sarkar na milo tiam ba ka a chen na in nuam tak maya chuan milo mi khwal ngala chumi nu chuan a thian mi chi hrang hrang mi hron kwal tir zuya sex po mi man puina sa man viau kumsang nei pahnih December tha alo thlenga tuna ka omna narini ketana hian mida tange nge a chuta chuan ania karuak lo ti po ka in hriat chhuat tak ni ati a achui tu te chuan Dehradun khopui beng pakhata Jenny in cheng sing kwa ada thu an the chuaka chu poisa chu khoi tanga anei nge ti an hanzo chuan Jenny chuan Minister Harak Singh Rawatan aka hupna na apek ani thu asoi chuaka chuti lai chuan June ni som pariat alo thlenga adan pa ngai te in State Legislative Assembly chu akal le don emoti lain BSP BJP le Ugran MLA te chu lo zong chuakin Minister son thak chungchang chu an ron beng chen puita a pathian te za lo na thil ti hi kan ngai thiam thei don lo mei che chunga hleilen na hi kan ngai thiam don hek lo Minister hur her hi bangal ro se Legislative Assembly Chairperson Yaspal Arya chuan achui tu tur member panga omna committee din ani to a committee in a report an ron pe fel huna chau he thil hi chu khelzui chi ani e ati a eptulam chu chuti maya lung oi chi an lo ni ozong lo maya an pong tual maya an thom po aring tiala an rita noi mai ni Legislative Assembly Chairperson po in Rorel in khom chu kalpui zui ngai na a hretalova chhun lai thleng atan ati top tari a chhun thing pui in zo a Rorel in khom an han tan le chuan Chairperson Yaspal area chuan member te hna chuan committee in a report an pe to thu le an report po a hnen alo thlen to thu asoi chuak ta a opposition roi tu alodin chua rual chuan Revenue and Civil Supply Minister Harak Singh Rawat po aloding chuak ve ngala opposition leader atong chua man ma chuan Rawat chuan tong achu masata a speaker le a member puite chu chibai a hanbuk phota house za omna atan le mishing za omna humhim na atan ti in Jenny ne na kan chungchang thu chu member panga omna committee in achui mek ni in kalausia a chu wang chuan ka ban na thu chu tuna hian ka the luta he thila hian ka fi hlim zia fin fi ani ma chuan Legislative Assembly chung hi karondai le to ngai lowang a han ti phota Rawat chu azam hle ti a hriat theya lo nei tu re thei tak mai fapa ve mai kani awang chau hian be ka to kani hi a han ti zuya a chungchang chu CBI chui nge a phut zui boka a ban na le kha chu chairperson kuta hlana house ata chu a chuak ta ani Harak Singh Rawat chu Paudi Garhwal district huam chunga om Kisun bloka gahat thingtlang khua ami Narayan Singh Rawat fahming ko ani a Narayan Singh chu PAC a reservation officer na thok thin ani nge a hlo chu be tham hle ma se a fa pasari lai mai te chu le khathiama a chwa fai vek thayani a fa pa Harak Singh Rawat chuan Divalgat Sikula Pol som thleng le kha azira chumi hnuwa Moradabad ani afina in tarzo thei khopin a hne na chuan lekha zirzo chhun zoma in tarzo hnuwa Paudi a kirle in Srinagar khopuya Garhwal University a BA azirzom le a chuta BA azirlai atang chuan politics atui puitana BJP shwai tu then khatnen an in hmu hnu a student politics chu abwai pui chowa chuta tang chuan state politics alu chil zui te zelani
politics khel chung chuan azirna lam abala du hau lova MA azo nuwa PhD abeizuya PhD azo nuwa garwala University of Srinagar Army Science zirna lecturer na amua kumsang kazakwa somriat paruka deputy inen an inneya an boruak boy but lai he thu an zia lai sang ni pathum khan fapa kumsom pani mi tositale fanu kumsom mi sibika ite an nei a politics kong zo chu arwal rembik lo hle a kumsom panga chung ve lai mai tluk le din a form ton nok animaya aril ru po athak jing hle ni inan soi BJP kalphung chuan alung alen taber ni ang lecturer ni reng chung chuan ti tak takin BJP tan chuan atho chhota a kumsang ka zakwa somriat pakwa a state legislative assembly in than alo oma avoi khatna atan BJP ticketin ading veta a ne na achangzo lo phot chumi kumvek chuan mitrampol alo oma BJP chuan rawa ta chu ticket an pele a paudi biala tangin ol sam tak main thantlin anita MLA alo ni ta ka chuan Lucknow khopui apana Uttar Pradesh Kalyan Singh Sarkar loadinga chuan Dr. Harak Singh rawa ta chu Minister of State for Tourism lankai anita ani Babri Masjid chutchiat awanga buaina na men lo achu awang khan kumsang ka chakwa sumkwa pani December tha a Kalyan Singh Sarkar chu pai thak ani a mitrampol a omle a chumi tum chuan rawa ta chu paudi biala tangboka thantlin ani le a anulama BJP shwai tu then khat nen an ngai dan ain anglova an boruak asang chhozela atopa phei chuan rawa ta chuan BJP chu achwa san ta nge a BJP achwa san nuwa pol pakhat Uttarakhand Jamarcha anti chu adina mase apol din thar chuan engma asukot zo ta silawa Janata Dal azam san tadaya ti chuan kumsang khasakwa sumkwa paruk in thanpuya Janata Dal mingin MLA chuwa atling zo lova chuta atling zo lo thin ur chuan kumsang khasakwa sumkwa pasari zon niriata Janata Dal po chu achwa san le taringot maya Bahujan Samaj Party azam le a rawata politics suk thek chuan chuti laya Chief Minister Mayawati kalphung a on hle ni in alanga paudi bial tlo tura Mayawati han kaltum po in rawata chuan ama hmuak turin mipui ti tham tak mai alo tukhom nge a chuta anin hmu tum chuan Dr. Harak Singh rawata chuan Chief Minister Mayawati chu cheng noi nga alo rol ruk nge ani paudi biala Mayawati han kal chu a hlotling hle ni ang political party dang te po in BSP chu an state chunga party lian le thil ti thei tak enin an en thei pha tran ta hiala Harak Singh rawata alo santana Mayawati chu alom le a Khadik Ramot yak bota deputy chairperson a hial arwat zui ta thuaya kumsang kha zakwa somkwa pariata Harak Singh rawata chuan Rahujan Samaj Party chu achwa san le a ama thop tu te honen Congress anzoma Congress ticketin kumsang ni pani in thana Laison biala adinga atling ngal tamaya chuta ahne tak akhing pui chu aming pui thuak BJP candidate Bharat Singh rawata ani a Uttaranchal Congress ina sarkar na ahan siam chuan Harak Singh chu din mun poi mo tak revenue and civil supply minister da anita ani zerlai shwai tu ni chunga politics akel chholai tang rengin Harak Singh rawata hian jenghet tak hi anei khat le a student politics atangin state politics a MLA atanga minister ani thlengin miril runghet tak ani ngai lo azwang lorna sa ema awan ne siamin ain vor kang le mial thin ni mai na lang jani laka ason thak thu boy lo ir chwa maluk po hian sarkar na patwaris thingtlang khobil accountants na lak chung changa po eptulam chuan an lo tong chiam to a ama chui tu bik high level inquiry chuan ma an han lata a jani le rawata inkara alo puar akru de nge ni
don ni IAS officer pakhat phei chuan a buai pha hrep maya thu buai panga a or zuya a thu buai or panga zinga pakhat manga man anita a reitang zui lo turin in hai veng le theipo ni se jeni chunga athil ti awangi ro chuan cabinet minister ani na atanga aban chu angai ta tho mai ani ama akan soito aban na athelu nu a house a han chu asan ta kha media lamin an lo bor ngala media ho ne na chuan chief secretary manhukar gupta le inspector general of police primdat ratudi te chuan achungchang thu chuina konga hleinei takin thil an ti ni a hriat thu asoi chuaka chief secretary manhukar gupta chuan zeni irai thu chu alaka alo zep tluan par hi ani oma chuti lai chuan IGP primdat ratudi apo in police intelligence lamhriat hlek lova zeni naw pai thu thup a han ni tluan theita mai chu mak atia angai na ashe phalo hle mai bok ani ome zeni naw pai thu kha atir lama lo she mani ta se ama zeni din mun chu ader thong thei hle ani eng angchi an sa le rap thakin nge harak sing rawa ta chuan aming chiat thup bo tuma ma alak angti chu ngai tu atham ani reng ani he chanchin ziak tu indardev ratudi hian doctor rawa ta chu a chen na ina avalen chila chumi tum chon rawa ta chu alo lung ni lo hle a he thil hi ka hming hliau na tur kong dap ngar chunga thil ti ani chiang mai alo ti nge ani rawa ta chuan anma ni part ti chung kwa a mithen khatpa ka chief secretary le DGP te chu ama phiar tu te zinga antel arin thu po asoi chuaka asoi dan chuan chief secretary le DGP nupui te ve chuan khotlang tangrual pol pakhat sanjivani anti chu andina chu pol chuan women's social welfare department nuayami nariniketan chu an enkola chu nariniketan chu jeni omna mun chu ania engatinge he home enkol na konga amazing hlap tu ber pakhat chief secretary nupui meganga I hian jeni rai thu thereng si ama rawa talaka aje plat si engatinge chief secretary po chuan ama rawa ta chu amma dai khan thilom zia alo hril lo chu tiang chu ania rawa ta thil chhut kwal dan vel chu ni September sang ni pani a an chen na ina jeni in ama aron tlo thu asoi chu rawa ta chuan apha a December sang ni pani ani jok thu soi chuakin chuti lai chuan kanupui dipti rawa ti po a om ve renga ani jeni chuan kanushon kashon thei thlot lo awangin katlan bo ringot maya khongai takin na eng emo min lo pe in ka khosak ve theina tur min lo ngai tu asak sham te ti in kanupui chungen takte in angen ani ati a anupui chuan jeni ngen na chu along hnola ma se chutia jeni han hoi hai ta chu ani rawa ta chuan akhongai ta a eng emoti tala tanpui dan ngai to in social welfare department na additional director champe re chu awamu puya ti chuan narineketana jeni om thei dan tur chu an soidun ta ni in rawa ta chuan asoi boka jeni minga bank account a hon sak thu po kha a phahul der bok tikhan minister son thak wanga boina chu lo zo le taria reilo te a than thunga inom tak dang nen kan lo let le thuayang min lo ngai thak sakzel turin kan ngen che a tam lo me